What's up guys, welcome back to my channel takha ti fan le lamai tatana tuna video ang hi ni kum kum top lampang khan siam ka tum ngar ngar a ngar ngar a ti vele ka war tero ka video hlui in en to chang shana ma se i kum top ah hian hei mi tam tak hian an software hman lai te khatiang chi kha a thar kum tharah chuan mi hran ti ve tawih lah ang chi vel kha an awm thin avang khan kan han buai ve nak nak a, bakah 3D ah te pawh ih printer thar ka chah zawng zawng nen ka product te min lo hlut sak ve a ka lawm a, khang vang khan hei ka buai nak nak avang khan tuna video ang year review ang siam ka tum pawh ka rawn delay ta duai a, tunah hian ah keimah personal anga ka first working day ang tura ka ruat eh ka hmang mek nia January ni sarih a nia chuan eh naktukah hian ka thianpa in nupui a nei dawn a chu chu chuta mi tur a brooch tur chu a lo order theihnghilh a hehe lorry ni lo ngaidam dawn nia ah tatana inngaihtuah kim hi har thin a chu chu chuta mi tur chu urgent deuhin ka siam sak a ngai a. Chumi siam pah chuan ih year review plus kumin hman dan tura ka plan chhoh te khatiang vel ang chi kha ka lo sawi pah dawn a, chuvang chuanin ih e blender a ka design lai video ka rawn dah tel bawk ang chuan chumi en pah chuan ka titi in lo ngaihthlak phei chuan lo awm ve theuh rawh u tih vel kha ka tum dan chu a ni e start ang aw. Model awmsa ho hi ka import pawp pawp a, chhan chu hei hi ih a siam dan tutorial ang chi vel ah Instagram lama ka dah ang ho khan hetiang hi a siam thei vek a, amaherawh chu eh kan ngaihtuah theih tam zawk hi ah file awmsa hi a lo ni tlangpui a, khatiang kha advantage ah lak thiam tur a nia, hemi ho hi kan siam tum ber chu eh hei hi a ni a, chuvang chuanin umm hemi a hran hran a part hran hran ho hi download ka download chawp a chu chu a khaina tur leh tiang vel kha kan siam tur chu a ni tawh mai a chuan ah year review hi nei neih ngei ngei tul a ka hriat chhan chu ah nikum kum tawp hemi video idea ka neih tirh hian ka rilru a rawn lang nghal chu hei on paper angah chuan ka kum hman that ber tum a ni thei mai ang maw ka ti a ah. Kum dang zawng aiin ka thawk hlawk a, kum bul tanna hei kum bul tanna ah khan software lian deuh deuh kha khawih sak kha ka nei nih chu maw khami kha a nuam chho riau a chuan kan unauin tum hnih ngawt kan zin bawk a ni kum khan hei mi fate anga khawvel lehlam tawp a kalna ang kha chu nei lo mai la unaua hei kan thawh tawk te te kan thawk ve thei te kha a nuam khami hmanga kan zin thei te kha a nuam dangdai ve riau a maw chuan hei ka sawi bah nuk mai thei chuan chu ka khawih pah bawk sia chuan rilru hi hei a kal kawp hian a buaithlak thin a maw chuan ho deuh bawk chu bike thar te ka lei a nikum khan sawi leh sawi no hei nei deuh deuh te tan chuan thil ho lam deuh anga lang a ni thei ang a mahse hei mahni thawh chhuah tlem te a tiang han tih theih ve te hi a nuam dangdai ve riau a mahse chu chu a sawi duh chhan chu hei kum hmang tha ka inti viau na thil reng reng hian ken tel a nei a nikum kha ka productive ber kum ti mah ila aw productive ber anga ka inhriat kum ni mahse casualty ka kal ngun ber tum a ni ve thung a aw E_C_G test te troponin test te tih ang neuh neuh kha ah ka test hnem ber kum a nia nga chhan chu sawi ang khan project lian tak tak te kan nei a hei nuam ka ti ve tho bawk sia mut na chang te hi ka hre lo thin a maw hei kum thar ah kan bei leh chiam anga mut na chang ka hre lo chho leh ang tih chu hlauhawm viau a. Chu chu khatiang kha a tha ber lo then a maw hei professionally chuan nikum kha umm tinge ka sawi ang engkim click hun click kum ang deuh kha ania hei. Freelance gig ang satliah mai mai ni lo hei project awmze nei ve tak tak ang kha tiang kha ka khawih hnem ang reng a ni kum khan. Chu chu financial stability min pe a, hei keimah kha confidence min pe bawk ta. Chuan Instagram lama ka account lo hmu tawh chuan inhrianga room ringawt pawh kha ka room hlui makeover bakah hei tunah room thar te kan kan luah turin kan sa ve leh thei ang kha a nia. Kha vang hian hei kum hmang tha ve tawk viau anga inhriatna kha a awm ta anih chu. Mahse ka post loh chinah hian vawi leh khata lo thleng thut si lo hian hei tunlai tawng taka stress an tih ang hian tihian in build chho ve char char kha a lo nia. Zan hmin rei le room a inkhung a thil ngaihtuah ngawt ngawt te hei. Ka fix hma loh chu ka mu lo ang ang chi maw tuna ka tih ang chi khati ang chi te khan hei englo ringawt ni loin taksa a ti hrisel lo a chest pain ang zawng te khan a rawn lang chhuak ta. Hei mut ngam loh hi maw aaa mut ngam loh hi hrehawm tuk. Doctor in tha vek e tih hma loh chu kan mu ngam tawh bawk ka mu ngam tawh bawk thin si lo a. Project lian khawih kha chu hlu lutuk tho a, lian deuh khatiang in neih kha chuan min lo rawih hreh phah loh ula ka in manage thiam ve tawh viau a mahse Thlamuang taka mut theih pawh hi a lu tih ka hriat tur zawh tawk lak te hi a lo hrisel ber lo thin. Chu chu ka sawi duah chuan chhan chu hei kum bul kan tan chho dawn a kan tan mek a new year new me ang chi kha kan tam ka ring a tunah pawh viewer za vel ka nei ve thin za velah khan new year new me kha in lo tam viau ka ring a a tha a hmasawn tum hi tha hmasawn theih chuan hmasawn tum zel tur mahse hriat tel reng tur chu ih dam hi hlu hei in in push anga in push tho ula mahse dam a hlu tih kha hriat tur hrisel lo khawp khawp a in push kha a tha ber lo maw. Mahse, tunlai mi chu kan burn out hma tawh maw? Hrisel lo khawp a in push hi chu kan tam vak chu ka ring lo. Bakah hei in push kha a that loh na chhan chu hlawhtling tum a hei kan peih vak vak entir nan new year new me te pawh kum laihawl a theih loh tlangpui thin na chhan chu kan fail leh te khan hei engtin nge kan tih ang. Min ti depress a bakah rual awhna ah te min hruai lut daih thei ang a chu vang chuan thil reng reng hi kum khat chhunga inthlak danglam vak te hi tum chiam tur a lo ni lo a hei software engineering a ka project ni kuma ka hmuh lian tham ve ka tih ho zarah khan business thar te hei. Bul kan tan thei a, 3D printing te kan ti chho a nia. Hei tlema creativity lam side ah hian rilru te hi a ti hahdam a, tih changtlun chhoh belh zel pawh ka tum a maw kumin chhoh ah hian. Ka programming hriat fahrah Te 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 nena hei tian physical device te siam chho a, software lam nena rawn tih dun kawp a IoT ang chi maw tiang lampang luh chhoh chilh luh chilh chhoh te kha ka tum a chuvang chuan khatiang in en duh kha chuan min lo subscribe ula in en duh loh pawn in duh tih in la inhriat loh pawn min lo subscribe ro a interesting chho dawn tih vel ni lo ah chuan kumin ka new year's resolution chu a ho khawp mai tam thei ang ber fail a ni chuan chu keimah leh keimah ka in analyse hian Naupan laiin lehkha thiam thei ka ni lo chho char char a chuan mahse hei tian kan awm chho ta. Chu chu ka hriat chhuah tak chu fail fail hnem pauh leh hian ah hlawhtlinna chance a tha. Hei fail to success ratio angah hian eng nge ka sawi thiam lo fail hi a tam fe zawk thin ta ni chu success thleng tur hian chuvang chuanin kumina ka new year's resolution hmasa ber chu tam thei ang ber fail kha ni tawp mai ni chuan second ah chuan theih ang tawka mi tanpui ni leh deuh tawp a in lak ril kha tum chho vel a la fel ang che hei content creation a lut chho a in la fel ang a tichuan channel ka rawn siam chhan te pawh hi nia mi tanpui tih khan sum leh pai a va tanpui chiam kha a ni lo a lawk saw a zo tep umm va tanpui chiam lam ai kha chuan hei ih tanpui tih ah khan sum leh pai a ni kher lo tunah pawh a lang lo chinah hian hei min rawn D_M te career lampang rawn tih ve chi a ni em tih ang chi te hi min rawn zawt in awm ve leh nulh nulh zel a nuam ka tih zau tak hi nia ka an tum aia tam tam daih ka lo hrilh thin ang ka ring tiang vel chu nia khatiang kha tih chhoh zel ka duh a reach pawh tih tam ka duh a chuvang chuanin eh khatiang lam infa te tan emaw te kha tiang a viewers kha neih upat chu tum vel lo khatiang kan industry a luh duh ve deuh reuh ang chi ho atang khan hei puih theihna ka neih chuan ka inhawng reng tih kha ka lo sawi tel nghal ni se maw chuan chuan hei hemi video hi chu boring viau ang ka ring mahse hei kum thar a nih vanga ṭan ulh chhoh lutuk a hrisel loh phah te kha keimah ang chi kha i lo awm ve te kha ka hlau a chuvang chuan hrisel hmasak pawimawh zia hriat nan tian first working day ah year review pahin kumin thlir lawkna ka rawn nei chho vel nih chu lo stress lutuk lo phawt u lawm a chuan kum thar lawm nan like and subscribe tih vel ang che chuan. Hei tiang ka zo ang a ka print nghal ang a chuan a print video output tawi te hi ka rawn dah dawn nia chuan instagram link te ka rawn dah ang a chuan ih khatah khan duh ve thil hrim hrim 3D customize te kan ka ti thei ta kan tih hian tlemin a official ve deuh a ka ti thei ta 3D customize te chuan in character siam pawh kha ka ti thei nia chuan programming pawh ni se web app te e-commerce te chuan e pawl angin kan ding ve a maw chu chu ih product te kan rawn nei chho chur chur dawn. eh a programming lam ti mai lah a software lamah pawh chu chu khang ho te kha nakinah ka la rawn ti chho ang a khawih sak duh in neih chuan ah min lo hrilh ula chuan umm khawih enge kan product vel kan rawn launch hunah pawh eh ka social media velah ka rawn post ang a khang ho kha aw min lo hman sak ve dawn nia kan product rawn launch tur te kha maw tun thla velah chuan kan rawn launch thei turah ngai ang a. Chuan hei hi kan siam chhuah tak ber chu a ni.